Zanina ka thuchah chu rawn ken chu Isua Krista hi a lo kal mai dawn a, engtin nge a mite, a mite anga inchhal, keimahni a mite kan ni, engtin nge kan lo inpuahchah thei ang tih hi rawn sawi ka tum a ni. Tunlai khawvel kan thlir chuan chanchin bu te kan en a, internet ah te, TV ah te kan en chuanin natural disasters a nasa em em mai a, ah thil thleng reng reng, chhiat rupna thleng reng reng hi khawvel record an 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 vawn tawh chinah chuan a nasa ber tih hi a ni zel mai a ni. Kan la hriat ngai reng reng lo mahni deuh lawk pawh khan England ram kha ram kha kang chiang mai a, England ram kang khu sawi hi a la awm tam ngai lo va. Tin chumi bakah Spain a ni bawk a, Spain ah, France ah, Turkey ah te, California kha chu kum tin khua kang a, a zual tawlh tawlh a, a kang nasa em em mai a. Hmun dangah pawh kang a ni, heng hi tun kar chhunga news atang ka hmuh theih te an nia. Tin global warming hi a nasa a, Western Europe, Europe West lampang leh USA Western region a chan ve deuh tho, USA chan ve deuh tho leh Europe, Western Europe chan ve deuh tho hi tunah khuan Wien International News Channel ina a rawn puan dan phei chuan thlalak nen khan rawn ti chhuak a, 160 khu khawkheng vangin ruah sur lo vangin khawlum in a nuai a, an huan an thlai chin te a chhe nasa lutuk a, chuvang chuan USA leh Europe tam takah chuan ṭam a tla dawn tih te an puang a ni. Chumi lai chuan tun kar mai kal ta khan Pakistan te India hmarchhak lam te leh khawvel hmun hrang hrangah tui lian nasa rapthlak lutuk tunah hian Pakistan hi a ram chanve hi tuiin a chim a ni. Khawvela la thleng ngai lo an tia, tanpuina khawvel atangin an dil nasa a, vawiin ka vanglai ni ah te pawh khan vawiinah khan a rawn chhuakin ka hria. Chuan he lampang China lamah, China hi a ram hi a zau em em a, a chanve hi tunah khawkhengin a nuai a ni. An an thlai chin kha a thi nasa lutuk a, ih ruah a sur lo a, Tin, China rama tui tui lui lian ber Yangtze Kiang, Yangtze an tih lui, lui lian lutuk kha pawh kha tunah hianin kawr tui ang lek a ni ta. A tui kha kang nasa lutuk a, tuia kha tui liana thil pil, thil lo pil tawh a a kum za za tam bi za bi an lo hmuh tawh loh khang te kha rawn lang a, khang te kha news an rawn ti lang uai uai mai a, tui an nei lo a ni. Tichuan Euphrates lui khu a ro tan a, tin Nile lui Aigupta rama luang lut Nile lui lui sei ber Africa rama lui sei ber khang pawh kha tunah khuan tui luang tura mal mumal a awm tawh lo va. Tin tuipui thi kan tih Dead Sea chu a awm tawh mang lo a ni. Tlem te tunah khuan a awm. Galilee lui pawh a phai nasa a phai nasa lutuk kan ti. Heng vel han thlir hian hun hnuhnungah chuan kan awm ta a ni tih a hriat theih a. Chu bakah in political unrest Ram leh ram innghirngho inbeihna, hnam leh hnam inbeihna awm reng karah indo thuthang indo te a lo awm ta a. Tuna indona phei hi chu hei Russia leh Ukraine indona hian khawvel a nghawng nasa em em mai a. Russia hi khawvela Hei fossil fuel oil kan tih mai, petrol, diesel, gas, kerosene pe chhuak tam ber pawl a nia ram pakhatah. Kha kha tunah hian NATO countries hianin sanction an sanction tak avang khan Russia tang khanin Tuman lei lei lo tur an ti avang khanin tunah hian khawvel sap ram kan tih hei mi var ho awmna NATO NATO hnuaia inzawm khawm ho khan an lei ta lo va, petrol man te diesel man te a sang ta em em mai a, a vang ta bawk a. Russia atanga an lei lo avang khan India ramah hian engatinge kan la tuar vak loh, engatinge vawiin thleng hian kan la hmuh a chhan chu India hianin NATO in a rawn request kha an zawm duh lo va, Russia hi India thian Independence kan nih tir atanga Nehru te hun lai atanga India thian tha kha nia vawiin ni thleng hianin relationship an tih that avang hian NATO thuchhuah zawm duh lo khan India hian direct in tunah Russia atangin gas leh kerosene leh diesel leh petrol kan la lei avangin vawiin ni thleng hian hei petrol lei tur te kan la nei a ni. Mahse hei gas man te chu tlem tlem a tia to chhohna chhan hi kha kha indona vang khu a nia. Tin khuta indona hmun khu Russia leh Ukraine khu an pahnih combine khuan khawvela food grains hei ei leh bar tur food grains produce tam ber an pahnih khuan an nia. An indo tak avang khanin Ei an pe chhuak thei ta lo va, tin Russia tang kha chuan lei phal khan nih tah lo avang khanin ei ba ei tur hi a to phah ta em em a, chu bakah Russia ringawt pawh hianin fertilizer lei tih thatna hi za a khawvela za a sawmruk produce tu a nia, kha kha an lei tak lo avang khan sap ram a bik takin America an huan thlai an thlai a lei tha pek tur khan nei ta lo va, tun kum ngeiah hianin USA ah chuanin. Khawkheng nen khan ei tur a vang dawn a ni tih hi chu an sawi lawk an sawi lawk ta, tram a tla dawn a ni. Indopui reng reng a chhuah hian tramin a zui ziah a, tin hripui hianin a zui a zui duh chawk bawk a ni. Heng hi Isua Krista hianin a lo sawi lawk a, mak kan ti tur a ni lo. Tunlai phei chu tumah hian news chhiar chakna pawh hi kan nei tawh vak lo vang, mahse, Bible chuanin news hi kan ngaithla tur a nia, news hi kan ngaihven tur a nia, kan vela thleng hi kan hre ngei ngei tur a ni tiin min lo rawn tlat si a. Vawiinah hianin heng thu thil rapthlak tak tak hi in hnenah rawn sawi vak vak hi ka tum lo a, ka sawi tum ber zawk chu Hebrai a buah leh Isaia buah khan kan khawvel hi puan angin a hlui dawn tih kha a lo sawi lawk reng reng a. Heng thil hi a lo thlen chuan enge kan hriat enge kan chunga thil lo thleng belh leh tur kha chu Isua Krista lo kal khawvel tawp a nih dawn avanga pawimawh ber ka ngaih chu khawvel tawp hunah hianin tawp dawn hma hianin engtin nge Pathian mite anga inchhal Keini ho hianin engtinge kan lo inpuahchah thei ang? Isua Krista hi kan lal leh kan chhandamtu, kan Pathian ropui min rawn tlan chhuak, min rawn tlan tura he khawvel atanga min rawn tlan tura lo kal tur hi engtinge kan lo hmu ang tih hi vawiina i ka thuchah rawn puan tur chu a ni. I lo tawngtai ang u. Aw Lalpa kan Pathian tunah i thu. Kan ngaithla tan dawn a, Aw Lalpa heng thu te hi a thukin a pawimawh em em a, khawngaih takin keimah min hmang hian nangman i mite hnenah hian thu rawn sawi la, i thlarau thianghlimin kan zafai hian mal min sawm a min awmpui turin i khawngaihna Isua Krista hmingin kan rawn dil a che. Amen. I Lalpa tawk turin engtinge i inpeih ang? Engtinge kan inpeih ang? Point panga ka rawn sawi dawn a, ta ka ngaih pawimawh ber mai chu a pawimawh berin hei zawl nei te ho hianin han chhiar chiang ila an lo sawi tam ber chu Pathian thinurna ni chu ni ropui ah chuan tunge ding ngam ang, tunge ding thei ang? Isua Krista hi mei alh nen a lo kal dawn si a, kang lovin engtin nge Isua Krista khi Pathian chu kan tawh thei ang? Tunge ding zovang tih hi an zawt an zawt mai a ni. Tunge ding zovang tih? Chumi tur chuan point pakhatna ka rawn dah chu, Kan Lalpa kan tawh tura hi kan hria em? Mi mal takin inlaichinna kan nei em? Khami ni a ding thei tur khan kan Lalpa kan hmuah, kan nghahhlelh, kan fak, kan tawngtai a, a thu kan zir thin a hi tunge ni a nih? Mi mal tak keima tan tunge ni a nih tih hi kan inhriat chian a ngai a ni. Amah hi kan hriat loh, kan hmuah hi kan hriat loh a, kan nghahhlelh hi kan hriat loh chuan chumi ni ah chuan kan ding zo dawn lo a. Tin, i hmuah tura kha a mizia, a nungchang, ama chanchin enge i hriat? Tin, nangin a i hriat kha tawk ta lo a, a ni khan a hre ve che em? Tih kha a pawimawh em em mai a ni. Bible nei chuan khawngaih takin han keu ula, Timothy thawnhnih bung khat chang 12 ah khan Bible in nei chuan han keu ila. Paula kha chuanin a rin a kha hria a ni. Engtin nge a lo sawi? Chuvang chuan a ni, heng thil pawh hi ka tuar a ni. Nimahsela, ka zak lo ve. Ka rina chu ka hria. Paula kha chuanin a rina kha a hria a ni, Isua Krista Pathian kha a hria a ni. A hnena ka kawltir chu chumi atan chuan a vawng tha thei tih dik takin ka hre bawk a. A nunna kha Pathian hnenah, Isua Krista hnenah a vawntir a, a vawng tha thei tih kha a hria a, a ring a, ka hria a ni, a ti tawh, a ti tawl mai a ni. Paula kha, Paula khanin a Pathian a chhandamtu kha a hria a, chuvang chuan he thu hi a thih hmain a sawi thei a ni. Martar angin a thi tih kan hriat kha. Keini hian Paul ang hian Isua Krista kan hriat hi, Isua Krista hi kan hre ve em tih hi kan inzawh tur a ni. Isua Krista khan zanriah hnuhnung ber a zirtirte nena an ei khan, an ei zawh khan a tawngtai a. Johana bung 70 chang thumah khan eng nge a pa hnenah khan eng nge a sawi? I lo chhiar leh ang u. Johana bung 70 chang thumah khan eng nge a lo sawi? Eng nge a lo dil Pathian hnenah khan? Kan hmuh tawh chuan kan chhiar ang e. Hei hi chatuana nunna a ni. Nang Pathian tak chauh leh i tirh Isua Krista hriat hi kan chatuan nunna leh Isua Krista leh Pa Pathian dik awm chhun hriat hi chatuan nunna a ni tiin Isua hian a lo sawi a ni. Chatuan nunna leh Pathian hriat hi a inthlung kawp tlat a ni. Tin, hemi hriatna hi Hemi hriat satliah, chanchin in hriat satliah kha a ni ta lo va, amah nena inlaichinna neihna kha tikhawpa hriat thukna kha a nei ni. Engtin nge kan hmuh theih si loh, mita kan hmuh theih si loh, kan khawih theih si loh nen khan engtin nge inlaichinna kan neih theih ang? Hebrai bung 11 chang khatah khan a lo sawi fiah a. Hebrai bung 11 chang khat chu kan hre vek ang a, kan bai hatin ka ring a. Tin, rinna hi thil beisei te awm ngeia hriatna, thil hmuh lo te hriat fiahna a ni. Chu Isua Krista leh Pa Pathian chu kan hmu thei lo a, mahse an awm ngei a ni tih hriatna Kan beiseina zawng zawng awm khawm kha rinna chu a ni ta a ni. Sap tawng chuan Faith is the Faith is the substance of all hopes Rinna ah beiseina kal khawm awmkhawm kha beiseina awmkhawm kha rinna a ti a ni. Mahse kha chu beiseina kha kan zuk hriat thiam kha ngai ta a ni. Beisei enge kan beisei tak? Beiseina reng reng hi thutiam a innghat ta a ni. Kan beiseina kha Pathian thutiam a a inngah a, kha kan beiseina a thutiam a innghat kal khawm a kha kan rinna chu a ni ta a ni. Kha kha kan rinna a thutiam a kan beiseina kha tam chuan kan rinna pawh kha a tam dawn, a chak dawn tihna a ni. Bible ah hian. Pathian hian thutiam 2000 chuang mihringte min pe a. Chung 2000 chuang te chu kan hria em? Kan chhiar thin em? Kan ngaihven em? Hei hi keimah hnena a tiam a ni. Heng thutiam te hi ka ta tur a ni, ka hre tur a ni, ka ring tur a ni, heng thutiam hi ka nunah a ti thleng tur a ni tiin chung thitiam te chu kan bih ngun thin em? Kan zuk hria em? A thutiam te hi kan beiseina inngah a nia, kan beiseina kalkhawm kha thu kan rinna a nih si chuanin a thutiama kan beiseina kan dah kha kan rinna tichaktu tur chu a ni. Kha chu chu kan rinna hrilhfiahna a ni ta a ni. Tichuan a thutiam te kan han chhiar ang a, kan han bia ang a, he thutiam hi chu ka tan a ni tiin kan han tawngtai ang a, kan tawngtai khan min rawn bia ang a, tah chuan a thuziak atangin Bible atang khan min rawn bia ang a, keinin tawngtaina in amah kan han bia ang a, chutia kan inkawmna ah chuanin inlaichinna kan lo nei tang a. Amah kan hre zual tawlh tawlh ang a, amah kan hriat zual tawlh tawlh kan hriat tam sauh sauh leh khan min chhandam a tumna kha a a ropui zia kha kan han hria ang a. Khatah khan Bible kan han zir uar leh sual ang a, Bible kan zir apiang hian Pathian thu kan ngaithla, min bia tihna a ni ta, a thu khan min rawn be ta. Kan han tawngtai khan amah kha kan han be let ve chho ta. Khatah khanin inlaichinna kha kan inkarah a lo awm ta. Hemi ti tur hianin hun a duh ta. Tan amah nena hun kan hman tam poh leh ama felna, a hmangaihna kan han hriat tam poh leh kan rinna kha a lo pung ang a, a thutiam kan han hria ang a, kan rinna leh kan beiseina kha a lo pung ang a, khatah khanin Fakna nun kha kan nei ngei ngei dawn a ni. Kar hmasa khan fakna nun kan zir a, kan hriat ngai loh, lawmna chang pawh kan hriat loh, kan chunga thil tha tih pawh kan ngaihven vak loh kha engtin nge kan fak theih reng reng ang? Han ngaihtuah teh u. Engvangin nge Kristian te hian fakna nun kan neih loh? Pathian kan chunga thatzia min hmangaihzia. Kan tana thil min tihsak te kan ngaihtuah tlem lutuk vang leh hun kan pe tlem lutuk a ni. Pathian nena inkawmna hun kan neih tlem lutuk avangin kan ngaihtuah hman ta lo a, kan kal liam puat puat a. Fak theiin pawn kan awm ta lo, fakna nun pawh kan experience ta lo a ni. Chutia ama nun, ama chanchin kan han chhiar a, ama'n min rawn bia a, a thutiam ka te kan han hriat a, Kan han rin khan kha rinna kha kan han awih khan kha awihna kha rinna chhiar kha lo ni ta. Abrahama pawh nih chiah kha kha Pathianin thutiam a pek a rinna kha felna a chhiar a ni ta a ni. Tah khan Pathian kha kan admire tang a, a lakah kan lawm ang a, a chungah kan lawm ang a, amah kan zah ang a, kan hmangaih let ang a, kan tana tih tawh Tuna tih mek, kan tana thil a tih leh tur a thutiam te kha kan han hre tam tang a, kan han hre tawlh tawlh ang a, a a tawpah chuan amah kha kan hmangaih lo thei lo. Johana chuanin min hmangaih a hmasak avangin kan hmangaih let ve a ni a ti ta a ni. Min hmangaih hmasa a ni tih te kha kan han chhiar tang a, kan han hmu tang a, a thu atang khan kan inbiakna khan kan hre dawn ta a ni. Chu chuanin fakna nun, Kristian Isua Krista lo kal hma hianin Kristiante zawng zawng kha mi nia tawk tur te hianin fakna nun hi kan experience ngei ngei tur a ni. Fakna nun kan experience lo chuan engtin nge kha mi nia khanin kan lawm teh chiam ang. A lo kal hma pawn kan fak loh chuanin lawmna chang kan hriat loh chuan a lo kal ni te chu chuti em emin kan nghak hlel dawn em ni? Psalm bung 50 chang 23 kha i lo keu lei la. Hetah hianin engtinge Bible hianin fakna nun a kan nun hian Pathian kan chawimawi a ni a ti a ni. Pathian chawimawi tura siam Isaiah bung 43 chang 7 khanin Pathian chawimawi tura siam kan ni an ti leh nghal si a. Psalm 50 na chang 23 khan tu pawh lawmthu fakna sawi inthawina hlan apiang chu mi chawi mawi thin a ni a ti a ni. Kan fak tlem, Pathian hi kan fak tlem em em mai a, lawmthu kan hrilh tlem em em mai a. Fakna a inthawina pawh kan nei tlem a ni. Hun kan pe lo a ni. Pathian hi hun kan pe tlem, kan nunah hian tawngtaina hun pawh kan hmang tlem. Kan tana thil tha tih pawh kan ngaihtuah tlem. Chuvang chuanin amah pawh hi kan chawimawi teh chiam lo a ni. Khawvela Pathian mite tuna Isua Krista lo nghak ve fan fan tute benga tawngkam hrehawm, ngaihthlak hrehawm ber khami nia an ngaihthlak tura chu ka hre lo a che u, min kalsan rawh ka hre lo a che u a tih hi a ni dawn a ni. Kan benga hre tur, heng hre tur tute hi Pathian mite anga inchhal te a ni, ringlo mite an ni dawn lo. Pathian Isua Krista lo kal lo lo kal tur lo nghak ve kha nula thianghlim panga a te kha khang te hnenah khanin a nih kha mu neitu khan a sawi. Ka hre lo che u a ni a ti thlawt mai ni. Tin, ka hre lo che u ni a tih tih hi kha talent pakhat Neitupa hnenah pawh khanin a sawi niin ka hria. Chutiang khawpa Pathian kan chunga thatna, kan tana thil tha tihna a la a ti mek a, a tih tawh, a ti mek, a tih leh tur kan zuk hriat chian a, a that zia, min hmangaih zia, ka kan damna tur leh chhandam kan nihna tur atana a fapa mal neih chhun Min han pe rinna ringawt keimahni lam atanga phut si. Khami level kha kan rawn thlen chuanin kan fakna nun kan thlen kan thleng tawh anih chuan Krista ah khan nutling patling kan ni ang a, chumi hunah chuanin thupek ropui ber i Lalpai Pathian i thinlung zawng zawngin i rilru zawng zawngin I chakna zawng zawngin, i thlarau zawng zawngin i hmangaih tur a ni a, i vengte nangmah in hmangaih angin i hmangaih tur a ni tih thupek hi kan zawm thei dawn chauh a ni. Chumi hma chuanin he thupek hi zawm ngaihna a awm lo. Avang chu kan hriat ngai lo hi kan hmangaih thei lo. In ngainatna, in lainatna pawh hi kan hriat ngai lo kar inkarah a awm thei lo reng reng. Mihring leh mihring pawh hi in en ila. Kan inbiak zeuh zeuh, kum khatah vawi khat emaw, kum khatah vawi hnih emaw te kan han intep biak te chu thisenin inzawm mai la, chhungte pawh hi kan inngaina lo, kan inlainatna pawh kan nei lo, inhmangaihna te chu sawi loh. Chuvang chuanin kan hriat ngun, kan kawm ngun khang leh kan chunga tha em em te chu mihring nungchangah hian that let ve duhna hi a lo awm a, min hmangaih hmasa. Avangin keini pawn kan hmangaih let ve a ni. Tin, Pathian thu hianin Jeremia bungkua chang 23, 24 ah hianin a lo sawi a, ka ka chhiar ka chhiar chhuak lo mai a, kan kai tawi mai a. A, mi mi hausa chuan a hausakna a inchhuang suh se, mi fing chuan a finna a inchhuang suh se, mi chak chuan a chakna a inchhuang suh se. I a inchhuang a nih chuan keimah min hria a ni tihah hian inchhuang rawh se. Min hria a, he he understands, he knows me and understands me, min hria a, min hrethiam a ni tihah hian chhuang rawh se. Kei Lalpa Pathian hi khawngaih thei tak, loving kindness, E khawvel chungah loving kindness, khawngaih thei lainatna e ti thintu, rorelna dik ngaina mi leh e mi khawngaih thei tak a chang che a bung a chang che khan engtin nge sawi kha kha chutiang ka ni tih hi hre rawh se. Min hre rawh u a ti a nih chu. Mi kan hriat chuan an nungchang zawng zawng, an thil tih dan zawng zawng kha kan hre tur a ni. Eng nge an tih? Mi, mi tumah hi an thil tih kan hriat loh chuan kan fak thei lo. Kan fak tlemna chhan chu Pathianin a kan tana thil min tihsak hi kan hre tawk lo a ni. Kan ngaihtuah thuk tawk lo a ni. Chuvang chuanin kan fak tlem ta a. Pathian hi kan hriat chuan kan hmangaih ngei ngei ang a, kan hriat chian chuan kan ring ang a, tah chuan rinna nung kan nei ang a, a thutiam zawng zawng pawh hi kan nunah rawn thleng kim dawn tih hi kan hre ngei ngei tur a ni. Tin, kan hre ngei ngei dawn bawk a ni. Pathian hre tur chuan chu kan zawn a ngai ta a, amah hian eng ang chenin nge tah hian a rawn in tarlan kha kan zir khan kan hriang a, kan tawngtai ngun tur a ni a. Tin, Isua khan kei hi ka pa anpui chiah ka ni a lo ti a, chuan Pa vana mi chu kan hmu lo a, Isua Krista kha chu leiah lo kal a, chanchin hi Bible-ah nasa tam taka inziak a nih avangin Isua Krista chanchin hi kan kan zir ngun leh zual tur a ni. A pian dan, an a nun a nunna, a rawngbawlna, a thih dan, a zirtir, a thusawi, vana lawn leh tunah khian eng nge ni a tih heng hi kan hre liu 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 liau tur a ni. Kan hre chiang tur a ni. Khata kan hriat chuan kan fak lo thei lo ang a, kan fak chuan kan hmangaih ang, kan hmangaih ngei ngei ang. Chu chu pawimawh ka ti lutuk a, kha ka rawn tar lang a pakhatna. Pahnihna chuanin Thlarau Thianghlim hi kan dawng ngei ngei tur a ni. Tin, Thlarau Thianghlimah hian Thlarau Thianghlim ruah hmasa leh ruah hnuhnung hi kan dawng tur a ni. Tlangpuiin ruah hmasa hi baptisma kan chan hian dawn kan dawng a. Amah zui tura kan inpeknaah hian mahse hemi baptisma kan chan hnu lawk hian kan hmangaihna hmasa hi kan chan ta fo a ni, kan dal ta a ni. Kei pawh baptisma ka chan khanin Isua Krista hi ka hre chiang lo a, ka hre mumal lo a, hrilhlawkna thlarau pawh ka bu te pawh ka chhiar ngai lo. Tah chuan ka rinawm lo em em a, hming chuan baptisma ka chang a, ka hming chu church register a inziak. Mahse ka nungchang leh ka awm dan kha Isua Krista zuitu kha ka ni hlawl lo a, Isua Krista kha ka hre hlawl lo a ni. Tah chuan hun tam tak a lo re vei ta a, ih eng nge ni Desire of Ages bu kha chatuan nghah fak maw? Khami bu kha tuina maw min rawn pe a, Bible nen khan kan zir dun ta. Bible chang reng reng kha ka bu khan a rawn ti eng ta a ni. A rawn hrilhfiah ta, a rawn ti eng ta kan chhiar a. A Gethsemane huan a Isua tawrhna kan thlen tawh phei chuan ka thinlung kha keh vek tawh. Mittui nen tap chungin Isua Krista hnenah khan ka inhlan a, tah khan ruah hmasa ka chang ta a ni. Isua Krista hmangaihna kha ka nei ta tan ta chauh a ni. Enge ni ka tan a tih? Ka sual khan Kraws ah kheng bet a ni tih te kan hmu a, ka tan khan chatuan thihna a kal tlang tih te kan hriat khan a ka tuar thei tawh lo. Amah zui kha ka duh ringawt mai ni, ama tana nun kha ka duh ta a ni. Khatah khanin ka nun kha a lo danglam ta. Vawiin ni thleng hian tiang hianin ka lo awm thei ta a ni. Mahse, ruah hmasa kha lo tawk ta lo a, ruah hmasa kha hmanlai khan thlai ṭo nan khan ih pek a lo ni ta. Kha thlai khan rah a chhuah ngei ngei tur a ni. Huana thingkung a awm chuan kha huan thing khan rah a chhuah tur a ni. Avang chu ruah hnuhnung khan kha rah kha a ti hmin dawn a ni. Rah kan chhuah loh chuan hmin tur a awm lo. Hmin tur a awm loh chuan kih tur kan ni ta ringawt mai ni kha kha chu Isuain a sawi a sawi chiang khawp mai. Chuvang chuanin ruah hmasa kan rawn sawi kher na chhan chu Isua Krista hi kan la hre lo a nih chuan ruah hmasa hi kan dil tur a ni. Piantharna hi kan Seven Day zingah hian piantharna awmzia ka la hre lo tih hi sawi zeuh zeuh hi ka hre thin a. Isua Krista nen an la intawk lo a ni. Isua Krista an hre lo a ni. Kha kha ruah hmasa hi kan la chang lo a nih chuan baptisma ah hian kan lo chang kher lo ka tih kha keimah hian a chiang a. Tunah hian kan dil tur a ni. Kan lo chang a nih pawn kan hmangaihna kan hmangaihna hmasa kha kan lo hlauh tawh a ni thei, kan lo dal a ni thei, kan lo dah a ni thei, kan dil leh tur a ni. Tichuan ruah hnunung dawng turin Kan rah chhuah a te ni mai thei, a bilh bawlawk pawh ni mai thei, rah tha lo tak pawh ni mai thei, mahse ruah hnunung min rawn pek chuan rah hmin seng tlak, at tlak ni turin ruah hnunung hi Pathianin min rawn pe dawn tih Bible-in min zirtir a ni. Chu ruah hnunung hianin chutiang mite tan chuan a rawn tla dawn a ni. Seng tlakin, vana seng luh tlakin min rawn siam dawn a ni. Chumi atan chuan Thlarau Thianghlim chu kan dil ang a, Thlarau Thianghlim chuan nutling, patling Isua Krista min siam thei a, tiam pawh a tiam reng a ni. Chu chu a pawimawh em em a ni. Ruah hnunung kha van van eng nge ni nula thianghlim panga te khan eng nge vanram an chan tak lohna chhan kha eng nge an lo neih loh kha thlarau thianghlim an lo nei lo nih kha. Dilna chang an lo hre lo a ni a nih hmel a ni. An lo ngai an lo ngaisam a ni maithei. Thu dik an awm a, kohhran dik an awm a, tha tawkin an inhria a, Thlarau Thianghlim dil kha an lo ngaihven tawk lo a nih hmel. Tin, point thumnaah chuanin ngaihven ula tawngtai rawh u tih hi thurawn hi Bible-ah hian a awm a awm a ni, Isua ka atang pawn a chhuak a chhuak a ni. Kha garden Gethsemane huanah khanin Isua Krista man a nih dawn zan khan, Lalpa zanriah neih zawh khan, Isua Krista kha mang an nasa ropui tak khan Isua Krista kha rawn man ta. Khatah khan Peter-a leh Jacob-a leh Johana kha ngaihven ula, min venpui ula, tawngtai rawh u. Awmzia chu mu thlu suh u, harh rawh u, tawngtai rawh u, thlemna a inthluk loh nan tiin a fuih a fuih a. Mahse thawnthu kha kan hre vek tiro. Chu chu an zawm em? An zawm lo, an muthlu ta tiraw? An han muthluk khan khami zana an lal leh an chhandamtu man a nih khan an lo inring ta lo va, an lo muthluk avang khan Petera phei chuan a hma lawk a, Isua Krista tan ka thi ang mi zawng zawng pawn an phatsan che chuan kei chuan ka phatsan ngai lo ang che tia khami zan vek khan a sawi a nia Lalpa zanriah nei zan khan. A hnu darkar rei lo te khanin vawi thum Petera khan an phat hman a nih chu. Tin, zirtir zawng zawng te kha an tlan chhia, an tlan san vek Johana tih loh chu. Enge kha kha chhan an mutthluk vang kha a ni. A pawimawh hun lai takah khan an lo in veng lo a, thlemna in a rawn nang ching a, an mu ta, an mu an muthlu an muthlu ta, an tawngtai ta lo a. Isua khan venpui lo a, an ngaihven lo a, an muthlu ta chhiatna a greatest disappointment a niang chu beidawnna nasa rapthla lutukin zirtir te kha a rawn man ta anih kha. Hei hi he ngaihven ula tawngtai ro tih hi Isua Krista hianin Mathaia bung 24 ah te sawi a, ih. Khawvel tawp dawn a hei kan hma lawkah hianin chhiatna ropui tak, hun harsa tak kan hma hian kan tawng chho dawn a, chumi kan tawng chho a Pathian hma a ding ngam tur leh Isua Krista lo hmuak tur kan nih chuan tunah hian kan ngaihven a, kan tawngtai nasa ta ngai a ni. Chulo chu thlemna kan tlu ang, kan chak tawk si lo. Tin, chu bakah kan lo inrin theih nan hian Pathian hian min hmangaihna vang leh a zahngaihna nasat em avang hian hrilh lawkna min lo pe a ni. Kan kal chin he khawvel a kan khualzinna hian kan kal chin hriat theih nan ih Hrilh lawkna min lo pe. Hrilh lawkna te hi kan zir ngun a ngai. Tunah phei chuanin Daniela leh Thupuan te hi kan zir nasat leh zual a ngai ni. Avang chu hei hi mel lung ang deuh khan khawi chen nge kan thlen tawh, vanram kan thleng hnai tawh em, kan hmaah hian eng nge kan tawh dawn tih kha lo sawi vek sia hrilh lawkna khan. Kha kha mel lung ang khan kan mutthluk chuan kan hmu dawn lo reng reng. Kan zin a, motor a kan chuan a, kan mutthluk chuan eng chen nge kan thlen pawh kan hre dawn lo. Kha kha muthlu suh u, ngaihven rawh u, inveng rawh u, tawngtai nasa rawh u, a ti a ni. Hei hi khawvela thil thleng kha a tira ka rawn sawi ang, heng te hi kan ngaihven a ngai ni, intihṭhaihna a ni lo. Avang chu Pathian hianin heta tanga a thu a a mite a kaihthawh zawh tawh loh chuan, Chhiat rupna atang te emaw, lir nghing te emaw ah hetiang atang tal a kan thawhna tur hian heng hi a phal ni hian ka hria a ni. Kan chawlawl tawh lutuk a, Pathian tute kan ngaithla nasa tawh lutuk a, kan harh thei si lo, engmah kan ti hlei thei bawk si lo. Tunah hianin Rom bung 13 chhiar ka duh a. In nei chuan lo keu veu la, Rom bung 13 Paula hian enge lo sawi? Enge min lo fuih? Rom bung 13 chang 11 atanga chang 14 ah hian kan chhiar ange, lo keu ro. Tunlai thil awmzia inhriat avang leh. Muhil thawh harh a hun tawh tak zet tih inhriat avangin chu chu ka sawi a ni. Tunah chuan kan rin tirh lai ai khan kan chhanamna chu a hnai ta zawk si a. Zan hi a ral lek lek tawh a, khua a var dawn ta e. Chuvangin thima thil tih chu paih ila, eng thuamin i inthuam ang u. Chhuna awm angin mawi takin i awm ang u, zu inbuai leh zu ruia awm lovin, hur leh inngaih hmanga awm lovin, insual leh in iksikna leh in itsika awm lovin, Lal Isua Krista chuan Lal Isua Krista chuan inthuam zawk ulang, intisa chakna puitling turin engmah insiam suh u, tisa in nung tawh suh u. Thlarauin nung tawh rawh u, a ti na a ni. Zan a ral tep tawh. Kan rin tirh aiin vawiinah hian Isua Krista lo kal hi a hnai tawh a ni tih hi. Heng thu te hi chhiar ngun ila, i ngaihtuah ila, khawvela thil thleng hi ngaihven ila, tam tak chu news media hi 90% news media hi mi 2 3 lekin an control a, kan en tur chin chiah min entir a, pawimawh tang tam tak hi Channel te tak te te atang chauhin kan hmu thei tawh a ni. Kan mutthluk thei nan, kan ngaihthat thei nan, kan muthilh thei nan heng te hi Setana hian a plan vek a ni. Thil ropui tak tak America ramah khuanin a thleng a. Nimin piah kan rawn hawn hma lawk khanin YouTube kha kan hawng a, YouTube a kan en khanin America rama Kristian ho khan Mi tam tak khan pakhat pakhat khan thu khan sawi an inhmu khawm luih luih a, khatah khanin an thusawi hote khanin tunah chuan state 15 chiah hneh tur kan la nei tih te khan rawn sawi ta, enge ni hneh tur an han tih tia kan ngaihthlan chian kan ngaihthlak chian khan sawrkarna leh sakhuana indaidanna hi kan paih a hun a ni tiin awi. Stadium khat khanin Kristian ho kal ho mi lar tak tak khan thu an sawi a, chumi ti tur chuan state 15 chiah hi kan la hneh lo a ni an ti a nih chu. Ka thin a rawn thawng tawp mai a, kha avang chu indona ropuiah khan eng nge Pi White-i khan a lo sawi. America Constitution khu thlak a nia nga, Kohhran leh sawrkarna indaidanna an ram ti ropuitu khu an Constitution khuan thlak dawn a ni. Thlak an tum lutuk a, heng thusawi hote hian mi lian tak tak a ni, Army General te an ni, Senator te an ni, Congressman te an ni, tin Christian leaders, Evangelist te an ni. State 15 la hneh tur kan nei an ti a ni. State 15 chauh, State 35 chuanin hei hi Mipuiin an duh vek tawh an ti a nih chu. Chutiang chu a ni a, kan mithmuh ngeiah hian hrilh lawkna hi a thleng dik mek a, chumi lai chuanin muthlu thei kan ni tawh lo. Isua Krista nena inlaichina, inlaichinna hnai tak rei nitin hi tawngtai a, Pathian thu zir a, Pathianin a min rawn biak, a thu hmanga min rawn biak ngai changin, Minute nga te minute 10 lek te kan tih chuan a min rawn biakna hun pawh kha kan pe ta lo a ni. Fianrial tawngtai te hi kan tih tan a ngai a ni. Pathian aw kan hriat theihna a reh a ngai kan buai a ah nitin khawsak rel buai a kan ang loh chuanin kha ni khanin thang angin min rawn awk dawn a ni. Chutia kan lo. Ngaihven a, kan lo tawngtai lai chuan Pathian hian hna tih tur min pe a ni. Hei point palina a nia. Rawngbâwl tura Isua Krista kan zui hian rawngbâwl turin min ko a ni. Tumah Isua Krista hnung zui tura kan inpek hian awm awl turin club angin lo kal khawm a, intihlim a, haw leh dial a, Khatiang tura helai chhunga biakina intihlima haw leh mai tura khatianga sawm kan ni lo, rawngbâwl tura sawm kan ni. Hei hi kan hriat chian a ngai. Rawngbâwlna kan neih loh chuanin Lalpa lo kal nia chuan kan tawk thei lo vang. Kha talent eng nge ni tehkhinna talent ah khanin tunge rawngbâwl ve lo kha mi pathum chhia loh pathum zingah khan pakhat talent pakhat a pek kha pawh kha talent a pe tho a nia. A talent tipung miah lo khan a talent ngai kha pek kha kha pa kha. Kha pa khan a pu kha hre reng reng lo a, pu pawn amah hre lo a, ih hnawhchhuah leh an che dawng a nih kha. An inkarah khan inlaichinna a awm lo reng reng. Isua Krista hianin eng nge he khawvela lo kal chhan tih hi tlar khat lekin, sentence pakhat lekin Bible-ah hian han zawng ta ila, hei hi Luka bung sawmpakua chang sawmah hian kan lo hmu a. Eng nge a rawn kal chhan tawi tein han sawi dawn ta ila, lo kal chhan chu boral te zawnga chhandam turin mihring fapa hi a lo kal a ni reng a ni, a ti a ni. Boral te a vei a an vei zia hi. Keimahni chauh hei ta lo kal khawm chauh hi min vei a ni hleinem. Boral te, a chanchin la hre lo, Pathian la hre lo te khang kha zawng turin an ti leh nghal a ni hi. Bo te hian min rawn pan hi kan nghak tur a ni lo a ni. Kan va dap chhuak anga kan va chhuak tur a ni. Kha kha Isua Krista mission hi kan mission tur a ni. Isua Krista hian zuitu inti a inchhal zawng zawng te hian Isua Krista mission hi kan share tur a ni, kan nei tur a ni, kan thinlungah awm tur a ni. Thlarau veina, thlarau bo veina kan nei tur a ni. Khami kan nei lo chuan Isua Krista rilru thinlung kan pu miah lo. Paula khan Isua Krista thinlung pu turin ih Kristian te kha a fuih tir u. Isua Krista thinlung kan pu lo tihna a ni. A vei zawng kha kan vei zawng a ni ve lo. Kan inhlat hle a ni. A duh zawng kha kan duh zawng a ni ve lo chuan inleichinna kha a nei thei dawn a mi. Pi White hianin Signs of the Times January ni 18, 1983 ah hian tian a lo sawi a. Suala boral mek te dinhmun hlauhawmzia vei lovin hmangaih chhandamtu malsawmna leh Pathian duhsakna a dawn theih hlawl loh a lo ti a nih chu. Isua Krista hmangaihna leh Pathian duhsakna hi thlarau bo te vei lo tan dawn theih a ni lo a tihna a nih chu. Pathian ram kan ti zau anga, a ropuina atan rawng kan bawl anga, a hming thatna turin a hming tichhetu ah kan awm tur a ni reng reng lo. Tun thlenga ka tun thlenga mi tam tak kan kohhran an rawn zawm thei lo na chhan chu sawng Seventh Day Adventist ho chu an sual em a ni. Pawisa an duh lutuk, hlep an duh lutuk tih hi ka hria ka hria a ni. Khang khan Isua Krista hming chu kan ti chhe lo maw? Kan chawi mawi lo a ni tiraw? Hman deuh lawk khan engkhu kan kawmthlangah khan nu pakhat, a pasal chu officer a nia, officer nupui. Hei Pi Malsawm, inthurin te hi chu tha khawp mai. Mahse, sawtah Lungleiah Seventh Day Adventist chhungkua kha rei tak kan lo inhrawn a, ah, kan ei lo em a ni, an nungchang. An sum an duh lutuk, sum ringawt an atchilh an te ui ka zak lutuk. Kei kha nge zak ang Isua Krista kha han ngaihtuah teh u. Kha kha kan witness dan a nih chuan min min hriat dan kha ka tiang a nih chuan tu hming kha nge kan tih chhiat. Isua Krista kha he khawvel hian kum 31 rawngbawlin he leiah a rawn awm a. A rawngbawlna reng rengah khan Pathian ram tih zau, Pathian hming chawimawi leh tih ropui leh misualte zawnga chhandam turin a hun zawng zawng kha a hmang a ni. Isua he Isua ngei hi zui tura sawm kan ni. Petera khan Isua Krista a phat khan enge a tih kha i insawi chhuah leh lawk teh ang u. A ngaihven lo a, a tawngtai lo a, a muhil a ni. Kan muthilh hian kan awl hian rawng kan bawl miah lo. Muhilin hna an thawk thei em? Hna a thawh theih loh tiraw? Chuvang chuan hna thawk lo a tunah hian rawng bawl lo a kan awm chuan, thlarau bo vei lo a kan awm chuan he harsatna hian min rawn nang ching ang a, kan han harh thut ang a. Min bar a khai anga inpeih lovin kan awm dawn a ni. A rapthlak dawn ti ro. Het hei leh chen Isua Krista zuitu in tiin hei leh chen hi Pathian kan lo be ve tawh si. A tawp dawn a paihthlak han nih chu an pawi dan tur zia kha. Thlarau Thianghlim hian i mutthluk chuan hna thawk thei lo reng reng i nunah a hmang thei lo che. Thlarau Thianghlimin min hmang thei lo. Tin, mi awm awl hi Thlarau Thianghlimin a hmang thei lo reng reng. A tawpnaah chuanin ka point aw a hun pawh tawp dawn ta. Isua Krista felna kawra inthuam a ngai a ni. Thupuan bung thum chang 18 ah khan puan var saruak zamawh inkhuh nan khan ka hnen atangin kawr var in inthuamna tur rawn lei ro pawisa tel lovin a ti a ni. Hemi hi a hrilhfiahna pakhat chu Mathaia bung 11 chang a tehkhinna Isuan a sawi kha kha maw mi hausa deuh mai lal khan ruai a ṭheh a, inneihna inneihna a fapa a fapa inneihna tur ruai kha ṭhehna ah khanin mi tinreng kha a sawm a, mi pakhat kha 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 khata inneihna va chhim tur khan inneihna kawr hak a ngai a ni. Kha kha Molawm an nih dawn khanin lal khan an en dik te te a, zingah khan pa pakhat mo kawr lo ha ve lo kha va hmu ta, tah khanin ngati nge mo kawr i hak lo a tiang kha pa khan chhan ngaihna a hre ta lo a ni. Kha kawr kha Isua Krista felna kawra in inkhuh Felna kawr, mo kawr hak a ni. Chu awmzia chu Isua Krista nungchang kan putna kha a ni. Isua hianin Mathaia bung 11 chang, aw nichin khan ka sawi sual, Mathai bung 11 chang 28 leh hnih kuah hianin Nichina tehkhinna ka sawi kha chu Mathaia bung 22 zawk a ni ka sawi sual. Mathaia bung 11 ah khanin tian min lo sawm ta a ni. Nangni thawk rim leh phur rit phur zawng zawng te u ka hnenah lo kal ula, keiman ka chawl tir ang chu, ka nghawng kawl bat ula, nghawng kawl bat tih hi hnathawk turin min sawm a ni chu. Hnathawk tur lo chuanin bawng hian nghawng kawl an bat ngai lo. Nghawng kawl bat ro. Ka hnenah zir ro u, thawh dan ka hnen atangin zir ro u, thuhnuai rawlh leh rilrua inngaitlawm tak ka nih hi. Tichuan in thlarau tan chawlhna in hmu ang an ti ta nih chu. Heta thuhnuai rawlh tih leh inngaitlawm tak a tih hi kha kar hmasa pawh khan kan zir kha ngun taka kan zir lai fakna nunah khan a rawn lan kha. Kristian inti, Kristian dik Tak te hi chu inngaitlawm thuhnuai rawlh mi kan ni angai. Isua Krista nungchang ang kha kan put angai. Tin, hemi thuhnuai rawlh a tih sap tawnga meek a tih phei chu kar hmasa kan zir lai khan engtinge teh khin hliam kan tuar a, chhel taka hliam kan tuar a, thlarau lama hliam emaw, tisa lama hliam emaw kan tuar a, min min sawichhiat emaw, khami kan tuar Chhel taka tuara huatna nei lova tawrh kha a ni. Phun nawi lova tawrh kha a ni. Kha kha Isua Krista nungchang chiah a ni. Ngaidamna, hmangaihna, zaidamna, thuhnuai rawlh, inngaitlawm, dawhthei, insum thei, thianghlim, rinawm, englai pawh hmangaihna in thu tak sawi, mi tam tak tan a nunna pe ngam. Chutiang ang nungchang chu Isua Krista felna kawra inthuamna chu a ni. Chuan Kristiante zingah hian mahse mak tak mai hian hetiang group hi an awm dawn a ni, Pathian mite zingah. Isaia bungli chang khat kha in lo chhiar theih chuan Isaia bungli chang khatah hianin eng nge a lo sawi? Chumi ni ah chuan a ti leh ta a ni, khawvel tawpah chuan hmeichhe pasarihin Hmeichhia hi Pathian Kohhran entirna a nia, Kohhran entirna a nia. Mi pakhat an chelh anga, chu chu Isua Krista. Keimahni chaw kan ei anga, keimahni silhfen te kan inbel anga, i hming chauh min put tir, min put tir la, kan hmingchhia hi min chhilh sak rawh tiin an sawi ang an ti a nih chu. Chu chu Pathian mite zingah awmzia chu ha inneihna kawr sin lo, vanram luh ve duh si, Pathian ina tih ang chiah chiah ti duh si lo, kaina thlarau, kaina khan eng nge tih a duh ang zawnga Pathian chibai buk kha tum tlat a ni. Thil tia chhandam tum, sual chunga chhandam beis chhandamna beisei tlat Kristian te kan awm ta tlat a ni. Sual thenkhat thlah duh tlat lo kha kha kan awm ta tlat mai a ni. Khatiang te tan khan vanram khawngaihna hi kawngkhar a ni dawn. Isuain ka hre ngai lo reng reng chu sual duh sual pakhat te pawh kan thlah duh tlat lo chuan kan tan zah ngaihna kawngkhar a ni dawn. Chu chutiang chu kan risk ngam dawn a mi? Hei leh chen Kristian kan lo ni tawh, hei leh chen Pathian kan zui kan ti tawh. Eng emaw te kha kan la vuan he khawvel thil kha kan la vuan tang tang ang maw? A at thlak lutuk dawn a ni. Thawnthu dik tak thleng tak tak tawp nan sawi ka duh a. Indopui pakhat lai kha Sangkhat Zakua 14 atanga 17 hun lai kha indopui pakhat na nia. Khami hun lai khanin South Pole khu North Pole a awm a, South Pole a awm a ni. South Pole khu mihring kal tlemna per khawvel hmunah a nia. Chumi hun lai chuan mi sawm chiah South Pole ah khuan an zuk ding tawh a ni. Chumi sawma ding te zingah khan an lo haw lampang khan panga chuan thi zui a ni. Mi panga chiah South Pole a ding a, la dam dam khan awm a ni khami hun lai khan. Tichuan British mi lawng sipai Captain, a hming chu Ernest Shackleton an tih khan, khami hun lai khan Indopui hma chiah khan South Pole a kal a, hetah Argentina, Buenos Aires atanga Argentina atanga South Pole kal a, heta New Zealand a lo chhuah kha tum a ni. Khatah khan advertisement kha siam a, kha kha journey kha zin khana kha a hlauhawm lutuk avang khan mi 28 chian rawn in pe a ni. Mi huaisen, huaisen a ngai, nungdamin kan awm dawn em, kan lo kir leh nge dawn nge dawn lo tih pawh a hre lo tih khang pawh kha advertisement ah khan a ziak vek a. Tah khan mi huaisen 28 khan lawngah khan chuan kha an rawn ti ta, lawngah khan an chuang ta a ni. August ni riat 1914 ah khan Buenos Aires tih chu Argentina-an capital atang khan lawng Endurance tih lawngah an chuang ta. He thawnthu hi in hre tawh mai thei. He thawnthu hi mihring inchhanchhuahna thawnthu dik vawiin thlenga ropui ber leh hlauhawm ber leh ngaihsan ber a ni tih a tih a chhal a ni. Tah chuan chu lawngah chuanin an chuang ta, November ninga 1914 ah khan August ni riat a chhuak kha thla thum hnuah Norwegian ho sangha pui an manna, whale an manna station kha an va thleng ta a ni. Khatah khan ni hnih ni thum lek awm a, an mamawh la a, hetah South Pole pana kaltlang kha an tum ta. Mahse, an kal tlang tur kha Weddell Sea tih a nia, chu chu tui khawvela tuifinriat zawng zawnga tuifinriat stormy ber, thlipui leh vur thli tleh nasat ber, hei a tui fawn vel te kha fit saw 50 a sang ten a ni an ti a ni. Kha kha an kal tlang a ngai ta. Kha kha an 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 va kal ta a ni. Thla khat hnuah chuan an va pan ta a ni. Tah chuan rei lo te an kal khan an lawng kha vur kha tam lutuk a, an lawng kha vur in a tuam ta vek a, vur a tla na bawk si, tla nasa bawk si, vur khan a tuam ta vek a, an che thei ta lo a, khatah khanin Thla sarih deuh thawn tang ta ni chu che che eih thei lo khan tin rei lo te thla thla khat hnuah khan a rawn thim ta vek. Hei North Pole leh South Pole chu thla ruk chhung a thim a, thla ruk chhung ni a tla lo a nih kha. Ni thim thla ruk chhung thim in a rawn tuam ta, tah khan an tang ta. Khatan tanna khan an lawng an lawng tuamtu vur kha a tawlh ta a ni. A tawlh a tawlh a, lian sian tawlh tih pawh an inhre lo va. Tah chuanin thla thla sarihnaah khanin ni kha rawn eng ta, khaw eng an hmu ta. Khatah khat chuan ih mel 1186 a dik lo khanin vur khanin a lo tawlhpui tawh tih kha an han hre chhuak ta. Mahse ni a rawn chhuah kha chuanin kha vur kha A tui anga, kan lawng hi a free anga, tunah chuan ni a rawn sa tawh bawk a, North Pole, South Pole chu kan thleng thei tho vang a tih khan inbeisei chung khan an nghak ta. Mahse vanduai thlak lutuk khan kha vur lawng chunga vur rit lutuk khan lawng kha thla khat chhung khan a delh pil ta an lawng kha. a pil ta ni chu. Mi 28 kha vurah khan vur tawlhah khan an tang ta, lawng pathum chiah lawngpui atang khan an la chhuak hman a, lawngte pathum tawlhpahrit ang tlem an la a, sleeping bag an la a, vur an tanna kha a tan an tan chhunga an ei tur an theih ang tawp kha ei tur kha an la ta. Tah khan an tang ta a ni. Tichuan, thlanga an tan hnu khanin an chhuah atang khan kum khat a ral ta a ni. Tah chuan khami vur kha tah khan an tawlh an tawlh kha tih ngaihna kha an hre tawh si lo. Tah khanin island pakhat an vur an tawlhna vur te kha a lo keh tan ta ni rawn sat avang khan. Hetia kan tawlh kan tawlh chuan khawiah mah kan thleng dawn lo, kan thi mai dawn an tia. Island te tak te ah khanin ke a kal theih, kal a remchan lai khan island te tak te, Elephant Island an tih ah khanin an va kal ta. Ke in, ke khan an va kal ta, thla thum vel ke an kal hnu khanin island kha an va thleng ta. Tah chuan aw kan nunna chu a him, mahse kan ei tur hian thla engzah nge min daih ang tih kha a ni ta a ni. Shackleton-a hi A fak awm em em ka mi chhung zawng khan a mite kha beidawng lo khan a siam thei a, tin exercise kha tih tir reng a ni. Lawng atanga thil eng emaw tih a thiar tir an a chet tir reng a ti khan an an beidawn lohna tur khan a fuih reng bawk a tah khanin Tumah kha beidawng leh mang ang khan an awm lo a, khang lai khan radio kha la awm bawk si lo tin an tanna island kha khan lawng pakhat mah kalna hmun kha a ni lo, mihring pakhat mah an awm lo, eitur pakhat mah pawh a awm lo. Tah chuan Shackleton-a khan a ngaihtuah ta, heta kan tan chuan kan thi vek dawn a, inchhan inchhanchhuah theihna awm chun chu heta tanga mel zariat a hla, Norwegians ho ina sangha pui whale an manna kha khatah chiah khan tanpuina ka va dil dil theihna awm chhun chu a ni ta ni tih chuan mel zariat chu kilometer 1000 zanga khami va pan tur khan eng lawng nge an neih tak lawng te pathum chian nei a kha tui finriat an pal tlang tura kha Weddell Sea khawvela tui fawn tamna ber kha a ni sia. Lawng te tak te an neih chhun feet 22 a seiah khan mi paruk huaisen leh zual paruk kha thlang ta mah nen tah khan mel 800 kan khan an va inkar kai ta ni chu ka sawi kim thei lo va han ngaihthlak chuan khang kha kim chang ta khan a ziak vek a a a ngaihnawm lutuk a engtinge a nih thei tih tur a ni mai a an huaisen lutuk an zam lo. Kha kha chiah khan a chhan chhuak a ni. A a zan an chu an thim lai phei chuanin tui fin riat phone vel a rum hum hum mai a, vur leh vur insi beng cheng te kha a rapthlak lutuk a ti. A tawngkam Mizo tawng pawn a leh thei loh a a a hreawm a rapthlak zia. Tah chuan engtin tin emaw chuanin tumah thi lo khan a va thleng ta. Khatah khan lawng kha an lawng lian heta a mite mel 800 a hla va chhan chhuah leh tur khan tum li a bei a nih chu. A bei apiang khan a lawng kha thlipuiin a ti chhia, vurin a ti chhia. Mahse a give up duh chuang lo, a beidawng duh chuang lo. A tawp a tawpah chuan a tum lina ah chuanin A va chhan chhuak ta, a va thleng thei ta. A mite 22 kha tumah lo thi lovin an kut zung tang te, an kut ke zungpui te kha chu a lo bung tawh, a lo chhum rem rum tawh vur seh avang khan mahse nungdamin lo inpeih at khan va chan chuan a hun kha darkar khat chauh a nei. A mite 22 te kha inpeih ata lo ding khan tuifinriat kamah khan an lo awm kha va hmu ta. Darkar khat chhung khan an an in evacuate thei a, nungdamin England ram an kir leh thei a ni. An chanchin hi sawi ropui a nia, lawmman te pawh an dawng a, kha lawngte eh mel 800 a an va inkar kaina te pawh kha chu ennawm turin museum ah pawh dah a ni. Hei hi engatinge ka rawn sawina chhan? Heng ho hi engvangin nge mi 28 chhuak kha ni 28 kha nungdamin an kir na chan an nungchang an character vang a ni an huaisen. Tin, an hotupain ka rawn lam leh dawn chu lo beidawng reng reng su, ka rawn lam leh ngei ngei dawn chu tih a thutiam kha an ring a. An dawh thei a, an tuar thei a, an chhel a, an morale kha an rilru khan ti hniam duh lo reng reng, an beidawng duh lo a. Tian chhandamna ni, chhanchhuahna ni a lo thlen khan lo inpeih atin an camp cot, I an tent, an rucksack, an bag kha in ak vek khan an lo ding a nih chu. Kha khan zawh khan an han interview khan enga ti nge ti khan inbiakna kha awm si lo, inpeih ata in lo awm theih tia kan hotu pa hi ka rawn lam leh dawn chu a tih chuan min rawn lam leh dawn tih kan hria, lo inring rawh u min tia nitin Inpeih atin tah hian kan lo ding an lo te a nih chu. Chumi avang chuan chhan chhuah an ni ta a ni. Chutiang chiah mai chuan Isua Krista hian eng nge tih inring rengin awm ro in inrin lo laiin ka lo kal dawn si a tia. Kan inrin dan tur kha point panga chauh ka rawn sawi a. Khang kha kan tih ngei ngei tur niin a tul niin ka hria a. Chumi lai chuan kan nungchang kha huaisenna, huaisenna hianin damreina a awm tlat a nih chu. Kha Indopui Second World War khan Hitler-a concentration camp-a nungdam a chhuak te kha beidawng duh miah lo leh huaisen ho kha pakhat man thi lo an ti. An chanchin an han chhut leh hian huaisenna, beiseina, Chhelna hi damreina keng tel tlat, hriselna min lo pe tlat a ni. Rilru hniam tir duh lo. Beiseina khat Bible hian beiseina tur chu promise sang ni chuang min pe ka ti. Khang te kha en thin ila, Isuain a sawi ang chiah hrekal tena aia ropui Isua Krista sipai hote Lalpa kan nei a, chu chuan min rawn ang chiah. Inring rengin awm ro a ti. Inring atin lo awm ila, Isua Krista lo kal ni chu ni lawmawm ber a kan chhandamna ni, hei kan Lalpa ni min lo min chhandam turin a lo kal lawmin tikhan kan lo hmuak thei dawn a ni. Chung chu kan tih chu chu kan chhandam kan nih theihna tur a ni. A lo kal ngei dawn si a. Kan theih tawpin Lalpa hmuak turin lo inpuah chang u. Lalpan a thu kan sawi te mal min sawmsak rawh se. Amen.